Bible chang duh zawng episode number 2 in lo en avangin lawmthu kan sawi a, a tawp thleng min lo en sak turin kan sawm bawk cheu a, ih hei ka bula thu hi Helen Zothanmawii a ni a, chuan Mawimawi tih emaw Helen tiin an ko thin a, chuan hei Ka vei lama thu hi ih Esther Lalrin awm hi nia Esi tiin an ko a chuan keimah hi Lalrin hlui ral te ka ni a ah Rini emaw hlu te tiin min ko thin a chuan a hmasa in vawiinah khan min hriat chak ula kan duh chu hei ih aw kan rawn tleirawl chho ve a bible te pawh kan hre chho tan ve chauh a ni a ah la sawi fuh tawk lo emaw lo hriat sual ang chi te kan nei a nih chuanin khawngaih takin min lo hriat Thiam pui ula chuan a dik in hria nih te phei chuan comments lamah te pawh han lo sawi ula a pawi lo a, chuan a hmasa lamin ih Heleni hian sawi hmasa ber se ka tia enge a bible chang duh zawng tih ang te a duh chhan emaw sharing emaw engkim a leng a chuan amah han sawi hmasa ber se. Aw inzavai min chibei vek ule vawiinah hian ka bible chang duh zawng tih ka rawn sawi dawn a. Tah hian ka thil sawi te pawh hi ah dik lo pawh a awm mai thei a chu chu min lo hriat thiam sak ula ka duh a hmasa berah chuanin rawng bunga chang thum leh chang li tin chuti chauh chu ni lovin kan hriawmna ah pawh lawmin i awm ang u hriawmna chuan chhelna a siam a chhelna chuan hriatfiahna a siam a hriatfiahna chuan beiseina a siam tih kan hre si a ih. Mi ah tian ah chhungkaw lamah te thianah te lehkha zirna te pawh eng nge hreawm tam tak te kan lo nei ve mai thei a ni a chhungkaw lamah te phei chuan chhungkaw background te inang lo a rethei bik a hei tawng chu chhe lo ah inngai te hei ih nu leh pa tha famkim lo bik a inngai te mahni taksa kan pian phung mai ni lo kan skin colour te kan dress ah te pawh puipunna te pawh kan kal fo tiang ah te inhmuh hniam bikna te hi awm thin a ni chu ah. Vawikhat pian ve man a, ngatinge midang ang tia maw pian mawi tak te, fel tak te chuti khati hei ih hmeltha tak ang tia ngati ka lo pian ve lo tih kan ti maithei a mahse ih kan hriat a ka duh chu tilai bible changah hian tin chuti chauh chuan ni lovin kan hriawmah pawh lawmin i awm ang u Pathian hian hriawm min tawrh tir hi A pawi ti lova, a chhan chu ih kan hmuh ang hianin hriawmna chuan chhelna a rawn siam a kan tia. Hriawmna tel lo chuan hlimna hi a hmuh theih lova, kan nei thei bawk lo a nih chu. Chhan chu ih he khawvelah hian nuamsa takin lo hre ta ila Pathian hi mamawh lova inngai te eng nge ih kan thil kan duh duh kan nei thei ta heng te hi ih eng nge ka dil dil lo pawn ka nei thei alawm tih rilru putna te hi kan nei thin a ni chu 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 ih kan kan lo hreawm viau nia kan lo inngaih pawh hianin ih. Eng nge a eng zawngin thlir hram hram tum ila, heng te hi chhelna min pe tu ni thei a, chuan chhelna chuan hriatfiahna a siam a, kan lo hreawm kan ti a, kan lo kun ngawih ngawih zanah te ah eng nge ih mut that thei loh nana ti mai ang kan lo hmang a nih chuanin ih ngaihtuah tha ila ti mai ang, hei ih chhelna chuan hriatfiahna a siam a, hriatfiah tum hram hram ila ih. He khawvela kan lo pian chhan chu khawvel thil eng nge mawina te eng nge ih englo ang zawng te ang ni lo khanin eng nge ih amah Pathian ring tur a kan lo piang a ni tih hria ila ka duh a chuan hriatfiahna chuan beiseina a siam tir a ti a kan hriatfiah a eng nge he khawvela kan awm chhan kan hriat miau chuanin ih khawvel hi a nuam a ti tawh mai ang rethei tia inngai pawh ih eng nge ih. Kan pian chhan he khawvela kan awm chhan kan hriat miau chuanin ih khawvel hi a nuam a, engtiang a rethei ber ber pawh ni mah ila a hlim awm a, a nuam thin ni tih hi hria ila ka duh a. Chuanin mal ngawih ngawih a inngai te kan lo awm a nih chuanin he khawvela dah tu che ti mai ang, pum chhunga i awm lai tang daih tawh a hretu che Pathian i nei tih inhria la, ih kan vaiin kan ni mai thei a, ih eng nge ka hre lo a, an harsatna te mihring hian harsatna kan nei vek a, tah chuanin hei khawvel thila eng nge ruih theih thil tih te sualna lam kawng zawh mai lova ih ti tawh mai ang hei tlu lut mai lo hianin ih Pathian lam hi be ila nghak fan fan ila eng nge a nihna a hun a tih leh. Keini na a hun a tih hi a inang lo a ni mai a, chan chu a i dil a, a ka dil a min chhang leh hnem te pawh a inti mai thei nih chu a chang chuan maw hei eng nge kan han dil a kan dil a nitin te hian kan dil thin a nih chu chuan eng nge keimah pawh ka nia ih eng nge ka dil a ih min chhang leh hnem a awm tak tak lo aniang te kan han tia tiangah hianin eng nge ih kan nghak lo thei lutuk a nih chu kan nghak rei lo ti tawh mai aw dawh theihna kha pawimawh lutuk a nih chu entir nan. Ih ngaihzawng lo pang pawh sawi daih ila kan han inthen ta chuan keimahni kan lo duh em em ta ka nghak dawn tho e ih ka nghak dawn kan tih kan ti ngam a nih chuan maw anmahni in min hmangaih miah lo a min kalsan tute kan nghah ngam chuanin min hmangaihtu kan tana nunga thi a. tuartu kha aw tho leh kha khami kha kan nghak ngam tur a ni tih hria ila ka duh a chuan pakhat ka sawi leng a Philippi bungli chang rukah hian hei pawh hi ka duh em em a nia hei bible chang lar deuh mai nia kan hriat deuh vek ka ring a engah mah mang ang su engkimah tawngtai leh dilin lawmthu hril tel zelin in duhna te chu Pathian hnenah hriattirin awm zawk rawh se. Enge nichina ka sawi tuang khan kan lo tawngtai a enge kalkawngah te ih mahnia kan awm lai te pawh hianin ih kan lo kun ngawih ngawih ti tawh mai ang hriawmna kan lo tuar maw kan tih lai hian Pathian hian min hre reng a kan sam zai khat pawh enge ih hmaih ngai lo tu hian ti mai ang hei hianin min hre reng a ih min theihnghilh lo min thlah tham ngai lo tiin hria ila kan tawngtai a kan dil a min la chhang lawk lo emaw kan tih te pawh hi ih keini hei. Chuan a hun ei ka sawi leh sawi hnu a hun kan ti leh a nina a hun a tih kha a inang lo a ni mai a ih eng nge a la pe lawk lo che ti tawh mai ang a nih chuan a aia ropui zawk dah i tana buatsaih a nei ni tih hria la chuan ih thenkhat chu kan tawngtai hian kan dil ngawr ngawr a maw tiang te hi ih tiang kan dil ngawr ngawr ta ih eng nge vawiina kan la dam chhan te heta thusawi tura kan la awm chhan te ang hi te hi ih eng nge lawm thusawi tlak a ni tih hi ka ring a vawiinah pawh hian dam lo tam tak damdawiin a khum bet a na mek maw chhungte pawhin a eng nge ih pawisa nei lo chung chung ti tawh mai ang hetiang khawp ah ih eng nge na a awm te pawh kha ih nge beidawng em em te pawh khan lo awm thei a chuta kara keini tianga hlim taka la nui ho thei a Pathian thu la sawi khawm thei a kan awm te pawh khi lawmthu sawina tlak a ni tih ih hria ila chuanin ih nge nitin kan hun hmanah pawh hianin eng nge dik reng a eng nge fel taka hman te pawh hi a lo har a ni maithei a mahse nitin hian lawmthu sawi ila kan dil chen hian lawmthu sawi ila ih keimahni tan pawn Pathian hnaihna zel a ni tih hria ila ka duh a chuan a dawt leh ah chuan hei pawh hi bible chang lar deuh mai a nia Philippi bungli chang 13 ka bible chang lo sawi ho hi a lar hlawm a ti tawh mai ang eng nge ih. Ka duh ve tho bawk sia ti tawh mai ang. Ih elo Philippi Bungli chang 13 mi ti chak tu ah chuan engkim ka ti thei a ni. Kan lehkha zirna te pawh hianin thenkhat chu zir nasa deuh rilru a lut thei lo. Enge stress ngawih ngawih depression nei ngawih ngawih te hi kan lo awm a ni maithei a mahse enge tah khanin beidawng mai loin tawngtai tam ila ih keini pawh ka ni kei pawh ka ni tho class ten ka nih lai hianin sawi ila camp kan lut ta chuan ka lehkha hi ka zir ve tho a ni chu upat ve hmel tawh lutuk ta tah khan lehkha zir mahse ka rilru hian a lut thei lo lutuk a ni chu tah hian ka tawngtai tawp a ni chu lalpa engtin nge ka tih dawn pawh ka hre lo ka rilru hian a lut thei si lo a a dang hi zir ila pakhat ka ka thiam ka thiam si loh chuan tih kha ka rilru ah khan a awm tho sia ka tia a tia hei nen hianin kan kan englo ta tah chuanin ih eng nge sawi tawp ila ka tap ngei ngei a min khem a hei hian chuan ka tah belh kher lo a chuan tah chuanin elo ih ka ka thu ngawi varh char char a chuanin a hei chiah hi a lo chhuak dawn leh hnem a dang tam tak pawh a lo chhuak dawn alawm ka tia dang kha ka zir a ih ka thinchhe bawk sia kei phei chu ka thi ka vawng thei lo tawh ka lehkhabu te kha ka pawt thler vel a ka ka ngei SS notebook guide kha ka ngei tawp tawh kha a ni tawp mai a nih chuan mahse ih he mi bible chang hi eng nge devotion hi kan nei thin a kan tlai tin hian tah hianin ih ka rilru hian a rawn awm thut a mi ti chak tu ah chuan engkim ka ti thei a ni ka tia khata. Hei khalai hun vel kha chu hei in lamah eng emaw kohhran lamah maw tawngtai puitu kan ngah lai tak a ni vang hrim hrim khan hei keimahni kha kan lo chak ve ka ti mai. Aw helai chu nia ih hei hemi ka bible chang hi ka rilru ah hian a rawn lut thut a nih chu tah chuanin mi ti chak tu ah chuan engkim ka ti thei a ni a inti ta a chuan mahnia beih ka lo tum ngawr ngawr kha eng nge Pathian nena nih chuanin Kawng dang a aia tha zawk kha lo awm thin a nih chu. Kha khami note kha lo zir ngawr ngawr ta ang ni ila khatah khan ka tang char char ang mahse note dang ah khami kher kha a lo kal dawn leh hniam tih rilru ka rilru a rawn luh chiah khan a dang ka zir ta chuan khami kha a lo kal lo ta reng bawk a khuaihrawn ah khan chuan tah khanin ka zir ta ka ngaihtuah a mahnia beih kan lo tum te eng nge ih hreawm kan lo tih chang a ti tawh mai ang ih. Eng nge mal ngawih ngawih kan lo inhriat chang te midang neih ang rilru kan nei lo bik ni te thil kha lo kal thin a nih chu khatiang ah khan mahni mai khanin ih beih lo tum lo ila ih ti ila ih Pathian min siamtu keimahni min min siamtu a awm a ni tih hria ila kan rilru zawng zawng kan thinlung zawng zawng ih hre vek tu. kha kan nei a ni tih hria ila engkimah i harsatna leh mang annaah hianin pun la amah hnenah dil la ih Philippi bungli chang rukah tho khanin dil a lawmthu hril tel zelin in duhna te chu Pathian hnenah hriat tirin awm zawk rawh se a inti a ih dil rawh dil rawh u a pawi a ti lo mahse lawmthu hril hril lawm lawmthu sawi tho rawh aw ih a chhan chu ah engtinge engtinge ka sawi ang ih mi hnenah te pawh hianin ih thil kan pe ta a nih chu lawmthu min hrilh miah loh hianin ih la tawp se kal tawp se chutih chuan i rilru chuanin lawmthu pawh sawi mang hlei lo nge maw ka pek ka pek ang i ti maithei a ni nang chuan mahse Pathian chuan dil dil rawh a pawi a ti lo mahse ih. A hun a tih ah khan a pe mai ang che, chu chu nghak la chuan a pe che nih chuan lawmthu sawi rawh a chuan a lawm ang a nih pawh chu chu hre a hria ila ka tia chuan a tawp ber ah chuan ti tawh mai ang psalm number 37 hei pawh hi bible chang lar lutuk a nia leh psalm number 37 chang ah chuan i awm dan tur chu lalpa chungah nghah la amah chu ring la aman a ti vek ang a inti a kan awm dan kan hma hun naktuk a thil lo thleng tur te pawh kan hre lo a ni maithei ih eng nge kan tawh ang kan eng nge tawng chu chhe lo a kan lo thi thut ang em damdawiin ah te kan lo awm ve thut ang em motor ten min lo su thut ang em tih engmah kan hre lo chuvang chuanin naktuk a eng nge ih thi tur angin inpeih rawh tih a niin ka hria kha kha vawiin hi nuam takin hmang la naktuk a thi tur angin inpeih rawh tih a ni tlatin ka hria chuan ah khanin. Kan awm dan tur hi engmah kan hre lo a nih chu ih eng nge eng har harsatna nge kan tawh dawn pawh kan hre lo bawk a tah tak chuanin amah ah hian innghat tawp ila amah hi ring tlat ila ih eng nge kan rinna nana chuanin amah pawn min hruai a ih kan kalna kawng te kan hma a hruai a kan hnung a dawl thin a ni tih hi hria ila ka duh a chuan hla pakhat lo sawi leh duh ka nei a Jonathan Lianhna te ih Zorema Khiangte te ih Uncle Joe te in an sak beiseina kha. Aw unau dawn ve teh, hringnun tawh zia hi i hun tawp ni lo thleng dawn se Krista lo thil dang kan buaipui hian a tawpah awmzia a nei lo a ti a. Harsatna te eng ang buaina pawh lo tawk rawh, i khawvel thilah khanin i hlim zawkin i hre mai thei, i lo pan zawk a ni mai thei maw, i break down lai vel te chu kan nei thup a nih chu maw, i thil sual han tih ang vel te kha chu kan nei vek ang dai pawh awm theuh pawh hianin tah hianin a tawpah chuanin heti laiah hian a tawpah chuanin Krista lo thil dang kan buaipui hian eng nge ih aw awmzia a neih loh zia a rawn lang a entir nan i chhungte kha khum betin lo na ta la nangmah ngei pawh kha lo na ta la i mang an tawpah chuan amah bak pun tur i neih loh zia leh eng nge ih a hnena dil eng nge tinge kan sawi ang a hnena. Ngaw rawh ei amah bak i tana awm loh zia hmangaihtu che i neih loh zia a ni tih i hre chhuak tho dawn a ni tih aw beisei tur a awm loh zia i hre chhuak tho dawn chuvang chuanin ih eng nge i nghak rei tawh nia i inhriatna te i lo nge i lo nghah ngawih ngawih tawh nia i inhriatna te kha lo la nghak char char la a chhan chu he leiah hian ro nei lo nia i lo inhria anih pawhin vanah ro hlu tak i nei dawn a ni tih inhria la chuvang chuanin ih. He khawvel hi chu a rei dawn lo, engtiang pawn hreawm mah se vanah ro eng nge chatuan hlimna a awm dawn a ni tih hria la. He lei awm chhung rei lo te hi chu ih eng nge lo tuar la, lo nghak fan fan la, vana i ro neih tur hre rang hre reng chungin he nun hi i lo hmang ve dawn nia. E chu zawk chu ka sawi thei ni se ka lawm e. Deuh thlap thlap chuan va tha viau. Ih tuna i thil sawi kha rawn sawi belh zuai ka duh nih chu ih ka rilru hanin Joba hi rawn lang daih nih chu ih chutiangin a a bible chang bik va sawi em em tur ka ni lo a thawnthu tawp hi ka sawi dawn nih chu mahse kan hriat vek ka ring Joba chanchin chu Joba hi han chhiar ta ila a bul tanna hi ih Uz ramah chuan mi pakhat a awm a a hming chu Joba a ni chu mi chu mi famkim mi ngil tak Pathian ṭih mi thil ṭha lo laka insum thei mi a ni tih a ni. Hei hetia han chher chuan mihring famkim tak a ni maw? Pathian ṭih mi a inti a aw aw khatia ang kha a ni ta amaherawh chu a hei ti mai ang hei kan han chhiar zel ta Joba ziak hi ih Pathian khanin a nata phal nangmah pawhin i rawn sawi chiah kha Pathian hian kan nata phal i ti kha Pathian khan Joba hi a nata phal a nih chu a neih zawng zawng a chhuhsak a chhiatin reng a khawm tir khang hun lai khan Joba kha hei ih engtin nge ka sawi ang a vui lo a ni bik lo. Chhiar ila ih Joba Pathian hnenah a vui na thu te tam tak a awm. Kan chhiar zel ta mahse chutah chuanin ka sawi hei a tawpnaah hianin ih a hma chuan eh hriatna chauh a ka hriatna che a lo ni lo tunah chuan ka hmu ta che a ti niin ka hria a thu ziak chiah khawi lai nge awm ka hre lo mahse i rawn sawi zawng khan ka rilru a rawn awm a chutiang lam chuan a sawi ta i khami kha a ropui ka ti ni chu a chhan chu tu pawn nun hi kan hmang kan hman chan hi maw hei ih kan lo hmang fuh lo thei maw kan lo vui tawng a kan lo tlu tawh ang amaherawh chu a tawpah chuanin Pathian maw Pathian hi maw i hriatna chauh hi a lo tawk lo ih khawvel hian Kristian inti kan tam lutuk a nih chu chuan tah tak khanin hei Ih Kristian ti si, Kristian nun dana nung si lo hi kan tam lutuk a ni. Ih tah khan Pathian hi hriat ringawt ni loin a hmuh hian i hmu ve ang u tih hi ka sawi tel duh chuan ih kan tawng tawngtaina chhan loh chungchang vel hi sawi khan thil pakhat hriat chhuah ka nei a, nuih pawh za mai thei a. Pawl khat nge pawl hnih ka nih khan ka nau hian min chen tawh a nih chu chuan pawl nga ka nih lai te khan fit lutuk verah khan ka ding leng thin a nih chu hei hian a hre chiang ang aw chuanin hei Ka tawngtai thin hi chu ka zak thei lutuk a chang phei chuan hei min chhaih te hian ka tap thin hi chu amaherawh chu Awlpa ih san te ka duh ve khawi taka min san te rawh tih te chuan kan unau ah hianin a bu delh hi ka nia aw ka thiante pawn a bu delh min ti thin aw chuan hei Awlpa ka thian ka unau te anga hmelthat te ka duh ngau te ka duh ka tia hei thlen awm loh deuh deuh te hi Pathian hian ka thlen chuan Pathian hei Pathian hian thlen awm loh awm hian ka hre lo a nih chu aw Thil ho te a kan ngaih pawh hi chuan a tan chuan a ho lo ti tawh mai ang maw. Chuan mahse hei kan duh zawng zawng hi kan lo mamawh lo tih ka chianna chu hei keimah i chuan pawl khua pawl sawm kan han ni chho a fit nga em han tih lo chu ka zak ve thin hi chu aw pa fit nga tal khawngaih takin min tlin tir rawh hi ka ti thin a chuan amah chu tun thleng hian ka la tling chuang lo maw chuvang chuan hei kan duh zawng zawng hi kan lo mamawh lo a i lo dil a nih pawhin ih hei umm. I lo, hei a lo chhang nghal lo mai thei che. A hun a tia chuan amah khan a chhang mai dawn a. A tak tak khanin hei kan rinna kha a pawimawh ve nih chu dawh theihna maw. Pathian hian min chhang nghal zung zung lo. Entirnan dil ila naktukah min chhang nghal ta se i hrethiam em? Pathian chuan min pe leh tho ang tih rilru te kan lo pu thei a. Chutah tak chuanin hei ringtu nunah khan dawh theih te a ngai ta nih chu. Aw chuan Essie sawi duh te nen chuan han sawi hmasa ve leh phawt tawh a. Englo a hmasa berah chuan thufing te bung 24 chang khat leh chang hnih hi ka lo chhiar ang a misual te awt sul a an zinga tel chak hek suh an thinlungin hnehchhiatna an zir a an hmuhin an hmuhin pawi khawih lam thu mawlh an sawi thin a ni a ti a tah hianin enge hei ih. Han sawi fiah dan lutuk pawh chu ka thiam chuang lo a nih chu. Chhan chu tawngkam te pawh kan lo thiam lo ve ta. Tawngkam thiam a ngai lo sawi ve bawk. I inno deuh te pawh kan lo ni ve maw? Inno kher a mi. Tah hianin eng nge hei keimahni hi kan tha famkim chu ka ti chuang miah lo a nih chu. Ih sual ve na chin pawh kan nei tho ta a ni. Mahse a tam zawkah chuan. Keimahni hianin sual lam hei sual lam hawi lampang hrim hrim hi chu ih eng nge sir lam hnung lamah hianin dah ta vek ila eng nge ui i maw sawi dan vak pawh hi ka thiam lo a ni chu hre em hei hai der thiam aw hei der thiam ih hre lo hei hre lo kalsan deuh hmak hmak ngam ta ila ka ti ni chu chuan umm an hmuhin pawi khawih lam mawlh thu mawlh an eh pawi khawih pawi khawih lam thu mawlh an sawi thin a ni a ti ta. Tah hianin hei ih kei keimahni nun dan kawng engkim hianin thil ho te te ah pawh keimahni hian pawi kan khawih lo emaw kan tih lai hian mi mit hmuh leh mi hriatah hi chuan hei pawi khawih hi kan lo tling leh thei zel ta a nih chu aw thil hei keimahni kan inrin loh deuh naah te pawh hianin mi huat mi huat thu hi chu kan lo sawi nasa ve thin a chuan umm a ni lo. Efesi bung hnih chang riat hi englo ka ni lo chhiar phawt ang a rinna avanga khawngaihna chhandam in ni nangmahni thawh chhuah a ni lova Pathian thil pek a ni tih hi ih eng nge sawi fiah dan lutuk chu ka thiam chuang lo mahse ka hei ih ka duh ve a hei mi bible hi hostel ka awm lai vel pawh hianin ih mut dawnah te hianin eng nge ih. Light down hma hianin ih tikhan bible te kan inchhiar chhawk a kan intawngtai chhawk ta khatiang ah te hianin ka chhiar ve thin ni chu chuan devotion ah te pawh hianin hei devotion ah phei chuanin english hlir hianin kan ti ta anih chu english te vel pawh hianin kan chhiar ta rinna avanga eh rinna avanga khawngaihna a chhandam in ni a tia hei eng nge amah kan rinna avanga chhandam kha kan ni mai ta aw kan thil tih kan thil tih vanga chhandam chu kan ni miah lo ama hei amah kan rinna vanga amah min chhandam kha a ni ta a nih chu chuan. Nangmahni thawhchhuah a ni lova Pathian thil pek a ni. Hei amah kan rinna min chhandamna kha keimahni thawhchhuah angah te hianin hei ngaih hi englo ngai tawk te pawh hi aw lo pawm ve tawp kha kan tih tur a nia. Ih hei Pathian thil pek a ni. Ai ama thil thlawn min pek hei ih engtinge ka sawi ang thil lawmawm ama thil thlawn min pek ve ngawih ngawih ang kha a ni ta a nih chu. Chuan ih Psalm ih chinah pawh lal hei Heleni khanin a rawn chhiar tawh tho ta. Psalm number 37 changa kha i awm dan tur chu Lalpa chungah nghat la, amah chu ring la, aman a ti vek ang tih hi ih enge a then hi chuanin thil hi hei enge an han dil a, amah ring tak tak lo te pawh hian thil hi an dil a ih. Mahse, a chang chuan chhan loh chang pawh a nei na chinah nangni pawhin in sawi tho kha. Khatiangah te pawh chhan loh chang a nei a, khatiangah pawh hei eng nge ih min chhang dawn eh min chhang chuang lo ih eng nge ka dil reng bik ang tih vel ten hre em. Chumi pawh chu chhang tho si ang a ti nge min chhan ve loh tih te pawh hei mihringah chuanin a tam ve lutuk a nih chu. Keimah ah ngei pawh ih eng nge ka hostel awm lai te pawn eng nge hei ih midang chu an thiam zung zung tang a ih. Hei rilru lo pek theih ngang loh phei chuanin thiam hi har ve thin ni chutiang ah te pawh khanin ka hei tawngtai eh ta ka tawngtai ta mahse min chhang nghal mai lo ta ni chu tiang ah te pawh khan keipawh vui chang chu ka ngah ve thei lutuk a nih chu ih a chang chuanin min rawn chhang zung zung tho ta nih chu mahse chhang eh mahse min chhan lawk loh chang a nih hianin keimah ah hianin ka vui ve nasa thei lutuk a ih. A hma pawn ni dangah pawh ka dil a, ngati nge min chhang tho a, ngati nge tunah tak min chhan tawh loh, min ensan a niang tih ang vel ang khan hei ka lo hei tiang vel ngaihtuahna kha ka lo ngah ve thei lutuk a nih chu. Mahse kha nangmahni nachina in sawi atang te pawh khanin a chiang mai ta. Ih hei chhan hun chu min nei dawn, min ensan bik dawn lo hrim hrim ta. Nili pawn tlai se a hunah a thleng a tih kha a ni tlat aw. A hun a tih hunah kha chuan amah khan a rawn chhang mai dawn. Engkim tan hun ruat a awm tih nia aw. Tiang kha nia. Bible chang hi pathum chiah kha ka rawn thlang chhuak a khang haw zawng kha nia maw sawi tur pawh khi ka hre lo lutuk a nih chu. Kan sawi belh ve lawk anga hei tawngtai hi tawngtai ringtu nun han tawngtai leh Bible chhiar hi a pawimawh em em a keimahni ang tan phei chuanin ih hei tuna ka ka rawn sawi tur hi ka lo en ve deuh hi kan chhiar ve anga hrim hrim in Rom bung 12 changkhat leh changhnih thu te hi nia Krista a nun thar tih a ni. Chutichuan unau te u Pathian khawngaihna avang hian inthawina nung leh thianghlim leh ah Pathian lawm tlak ni turin in taksa chu inhlanah ka ngen a che u. Chu chu in rawngbawlna awm reng a ni. Ih he khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian duhzawng a tha lawm tlak leh that famkim chu in hriatfiah theih nan in rilru a thar awmin lo danglam zawk rawh u. Lo hrethiam ula. Ih hemi hian a rawn fawm deuh hian ka hria ni chu inthusawi ang te kha ih Christian zinah ka sawi tawh a Christian chu engtin nge kan nun ang ih Ih, Pathian chhandamna kan ring, kan ring a, chhandam ka ni, vankai nun ka nei, vankai tur ka ni tih in hei intih ringawt a ni lo a. Bible changah hianin naupang enkawl dan tur atanga puitling thlengin hei thalai tleirawl thleng kan nun dan tur Kristian te nun dan tur tam tak hi a inziak a nih chu. Chu chu hemi hi hei kan kan chhiar ngial chuan kan tih tur leh tih tih loh tur tam tak a awm maw. Kan zawh hei. Nitin a cross pawh kan zuina han kawng dik lo hi kan lo hei zawh ve thin ta a nih chutah chuanin hei tawngtaina zawng zawng te a chhang lo te kan lo ti ta ih keimah keimah ka nuna aw testimony ang deuh ni ta se hei ka nuna chiang ve deuh chu chung khat chu hei kan buai a ni kan chhungkhua kha chuan zanah khanin mittui tla zawih zawih chung hianin ka tawngtai a nih chu ih tikhan ka tawngtai a ka dil a ni mahse a tuk zing a lo thleng a a aiin a nasa chuanin ka eng inkhawm peih miah loh khan ka awm a amah chu ka inkhawm a chuan inkhawm lawk loh lai khan ka haw nghe nghe nih chu ih upa thlan vel a nih vang khanin hei a rei dawn em avang khan ka haw a ka haw chiah kha min deng dawt thei tu thil kan chhungkuah khan thil a rawn thleng leh nih chu mah kha ka ti lutuk a chuan a tir kha chuan ka vui lek lek a ni amaherawh chu ih tuna a rawn sawi ang deuh khanin hei kan ih harsatna pawh lawm thusawi thiam ka maw ih ka tawngtai leh chu Lalpa ka dil che enga ti nge hei heti hian min chhan tih zawng khan ka ngaihtuah ve anih chu mahse ka ka inngaihtuah ka inngaihtuah a mahse a tawpah kha chuan Lalpa eng nge min zirtir i tum he harsatna ah hian eng nge min zirtir i tum maw keimah hei ka mihring insiam that nan he harsatna hi min pe mi tih zawng te khan ka ngaihtuah ta anih chu ih chungte chu. Hei kan Kristian nunah han a pawimawh ve ka ti nih chu. Chuan ka sawi tel duh chu Kristian kan nih vang hian kan kawng zawh hi a harsa bik emaw ti lovang u. Khawvela kan awm chhung hi chuan khawvel leilung dan a ni a, ih Ngaihtuah ro Muslim thiante pawhin lo nei maithei Hindu te heng te pawh hianin an nun kawngah an career ni emaw hei an partner thlan ang zawngah te hei an thian ze ho ang ah te emaw an chhungkaw angah te pawh harsatna an tawk vek ang hei chu khawvel leh lungdan a nia harsatna hi a awm ngei ngei tur a ni Pathian hnung kan zui avang hian hrehawm bik emaw na bik tur a ni lo ih lawmna tur hlir a lo ni si maw hla hla siamtu te pawn an lo ti anih chuan Pathe kan harsatna tawh zawng zawng hi ih hei Pathian vang a ngai tawp lo ila keimahni pawhin a kan insiam chawp harsatna hi a tam ve a nih chu chuvang chuanin chu chu ka sawi tel duh a nih chu chuanin kan tawngtai reng reng hianin ring chung hian ring chung hian tawngtai ila tawngte pai dawn lo chuan umm engah khan nge kha leh a inziah kha leh thufing te nge bung sawmhnih pahnih bung 21 chang 22 niin ka hria engkim. Ring chunga tawngtaia in dil apiang chu in hmu ang tih a niin ka hria a, a keuh keuh chuan ka sawi thiang chang la. Hei, ring hlel chung te hian kan dil thin hi chu a min chhang leh lo ang ih chutiang te chu thil ni thei dawn mi tih ang chi te kan dil ta kha ngona te emaw sanna te ang chi te pawh mahse keimah pawh han ring vak lo hian kha chu ka dil a chuvang te pawh chu min chhang lo ni maithei ka hre bik lo a keimah hi ka inring lo ve hrim hrim a maw chuan. Hei khatiang ah te pawh khan ring chung tak meuh meuh hian hei tu emaw hmangaih deuh ilo nei chu chuan sual lam a lo pan a ni maithei mahse i tawngtai pui khan ring chungin tawngtai rawh a that ring reng chung khan tawngtai rawh maw entir hian thil ilo dil ta i duh deuh te pawh ih tah tak khanin hei ring chung khan tawngtai rawh maw ring hlel suh Pathian hi maw i fiah ve chi a ni lo tih hi hria hei mahni hian hria ila ka duh nih chu a chhan chu a ropui zia hi maw kan rin phawt chuan tlangsawn theihna tur khawp. Power tih mai ang hi min pe nih chu a ropui ka ti lutuk a maw ih umm hla pakhat sawi duh ka nei a ka sawi chak thei ngem aw ka zai pah vel mai dawn nge kei zawng eng din hmunah pawh ding mah ila ka aia ding Isuan min hruai zel ang a he khawvel pawh hianin min hre ve lo mahse Lalpa mi hriat ka nih chuan ka tan a tawk a ni Pathian mi hriat nih hi a tha a maw Pathian hriat hi a tha lutuk chuan hemi ah pawh hian ka sawi kai leh zauh tur chu Jonathan Lianhna hi Ka ngaihsanna hi la rei miah lo ni che, ngaihsang duh ang che khan ka ngaihsanna hla chu ih eng nge ka thlang che hi ka thlang sual lo tih nun a neih theihna nun kha. Hla hi an phuah chuanin hei chung lam atanga an dawn pawh lo ni maithei amah chu an rilru an sen avang kha a ni ve pakhat a nih chu. Hei mihring ina kan lo zir ve pakhat hi ngai a nih chu. Mi zawng zawngin hla pawh kan dawng lo, hla pawh kan phuah chhuak lo. Chungah tak chuan Jonathan Liana khan Lalpa ka thlang che hi ka thlang sual lo tih nun a nei thei kha. Khami tak kha ka awt. Lutuk a nih chu khatiang nun neih ve kha ka chak ta a nih chu khami hla ka ngaihthlak khanin ih nun cho bula phuah te kha tha hi ka ti lutuk a nih chu helpa ka thlang che ka thlang sual lo tih nun nei thei tur khanin eng nge ka tana pawimawh ka tih chuan bible chhiar leh tawngtai kohhran a inhman te hi ih koh kohhran hi Lal Isua din a ni a chuvang chuan kan bel tlat tur han Kristian kan nih phawt chuan ang ka englo deuh hei tah pawh hian chuti chuan umm inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawm tlak ni turin in taksa chu inhlan a ka ngen a che u a ti thlarau hi a pawimawh rual rual hian kan taksa ti mai ang thlarau lamah kan lo chhiah viau a ni maithei amar chu entir nan mai mai ih Pathian in inpawhna tha lutuk kan lo nei ta mahse engtin mawni hlek kan awm a a ka peih lo vawiin chu ka ti lo mai ang tih ang chi te kha hei mai bakah item te min lo pe ta a ni kohhran angah hei a kei chu chutiang chhungkua atanga lo sei lian ka ni a mi chuan chuti chuan min sawi leh dawn tho a tih rilru pu hian tam tak chu kan pen chhuak ngam lo thin kei ngei pawh hi ka ni amar chu nikum khan keimah pawh hi ka chiang leh chian chu hei hi ka chapo na ni thei em aw ka ti Pathian nena kan inkar kan relationship ih hei kan inhnaih theihna hi a dang thei tu lian ber nia ka hriat hi chu kan mihring chapo na hi ni ta a nih chu chuan khami kha ka mihring chapo na ni em aw ka ti ih. A chang hi chuanin keimahni mihring ina kan mamawh ngei pawh hi kan lo sawi chhuak ve thin a nih chu. Tah khanin ih mi pawhin Pathian thu an lo sawi chuan an mihringah teh lo hram hram ila Pathian thu a nihna ang hianin lo ngaithla ila lo dawngsawng thiam thin ila ka tin chuan tunah pawh hei keimahni kan ni vanga lo en peih lo ang chi ang te hei a chhan chu hei mihring ve tho kan nia ih thiam lohna tam tak leh famkim lohna kan lo nei ve tan chu tiangah tak khanin hei lo. Khatiang ah tak khan aw Pathian thu niin ang zawk te hian in ngaihthlak sak thiam ila hi ka duh thin a nih chu. Chuan kan mihring chapo na chu sawi leh daih ila hei hlip thla khan Pathian tan hian i ding ve ngam ang u. Mihring hma a ding kan ni lo Pathian hma a ding kan ni tih hi hria in tu emaw pakhat telin a hlawkna a lo neih ve emaw i va sawi chhuah khan nangmah pawh i lo hlawk daih thei maw ih thlarau lam chaw te pawh kha i lo hmu theih daih thei maw midangin a an sawi pawh khan i mi huat ber atang pawhin ih i lo dawng daih thei. Chuvang chuanin hei tumah hi inthliar lo la ka ti a, chuanin chu Thusawi hi ka thiam lo tang han ka kual ta zel a chuan ih hei Pathian lawm tlak ti mai ang nih dan tur hi Bible ah hian a inziak a ni chu Kristian te nun dan tur a kil kelh chuan kan zawm thei lo a mahse kan mamawh ber te hi zawm ngai ber hei kan har harsa tih ber te hi lo zawm ngai ta entir nan har ka ti em em chu i hmelma te hmangaih ro tih te hi aw thenawm te awt suh tih ang chi. Te hi a harsa hi ka ti lutuk a ni chu tunlai chuan hei fashion thar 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 hrang hrang hi lo chhuak ta a kan lo duh ve zel a chuan khang ah te pawh khan zawm a har ta a amaherawhchu a har ber atang hianin ih Pathian tan chuan ih hei kan tih ve ngam hi ka beisei thin a keimah pawn ka zir mek tho a chuanin hetlai hianin ka sawi belh duh chu umm. He khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian duhzawng a tha leh lawmtlak leh that famkim chu in hriat fiah theih nan in rilru a thar a awmin lo danglam zawk rawh u. Ih, hetlaiah tak hianin ka rawn point out duh chu ih he khawvel dan ang hian awm suh u tih hi a ni. Hei khawvel chu kan cheng ta a, thil a rawn inlum leh ta, hei a rawn hei a rawn thleng pawp pawp ta a nih chu. Chuan viral an tih kha chuanin hei kan beng teh kan mit kha kan kut zungpui leh lam hian tunlai khawvelah chuan kan hei kan chhi hra tawh a nih chu. Tah tak khanin entir an zawm loh theih loh chu kan lo nei entir an fashion thar a lo chhuak a kan a ha ve chak chak kha kan nia chuan khitiang zawngah chuan hei zawm loh theih loh te a lo awm entir em em mai ih technology thar hei hrang hrang a thar chhuak thar tak tak te a rawn awm ta ih hei a hman loh theih loh na chin te a awm hna avang te emaw zirna avang te pawn amaherawh chu ka sawi duh chu nunphungah hian mi chuan eng ang pawn. Hei entir nan mi an ni chuan rethei ve tho a tisawn ruih theih thil te an tia ti mai ang an thiante ho an thian zah hoin tisawn an leng chhuak a a nawm hmel bik e keimah pawh hian maw inchhungkhur a hlim hei hlim theih loh chang te hi a lo awm ve a inchhungkhur a hlimna ka neih loh chang hian sual a va tlan ve mai chang na hi ka nei thin chu an hlim tho si engatinge hetia hreawm reng a ka awm a hei hrethiam em ih heng ngaihtuah reng reng a ka awm a ngatinge hlimna khawvelah ka zawn ve mai loh tih rilru hi ka pu thin chu amah chu hei hian a daih rei lo tih hi ka hriat chian lutuk avangin Pathian leh ka chhungkua ka en avang hianin ih hei ka ka tlan thei lo leh thin hei chu ka han tum ve ut ut zel. Hlim loh vanga sualna va tlan khanin kan hlim rei rilru kha sual khan min rawn bei ve thin. A tirah chuan kan hlim mai thei mahse kan hlim rei dawn lo keimahni tana pawi tur zawk kha kan pan tihna kha a nia. A lo tlan tawh te nun te kan en te pawn maw a hei mahse hei Keimahnia thlarau thianghlim a zalen tak tak hi chuanin sual han tih dawn tak hi chuanin hei sual hian min hriattir thin, hei hi thil sual a ni tih min hriattirtu hi thlarau thianghlim a nih tlat avang hian nangmah hei keimahni thawi lo inzal a, keimah hian thlarau thianghlim hi a zalen em? Thlarau thianghlim hi a sawm a sawm chin lo kan bulah a awm reng amaherawh chu a zalen em tih kha pawimawh ka ti ve chu Kristian nun dik tak kan nei nih chuan baptisma ka chan khan maw ka zep lo. Tuiah chuan baptist ka ni, mahse thlarauah baptist ka ni lo. Awmze hre loin baptisma kha ka chang pawi ka ti lutuk a ni chu amaherawh chuan Bible study te hi theih hram chuanin kal zel hi a tha a, keimah pawh ka kal chhunzawm chuang lo ta hei eirawngbawl hun lai vel lo ni vang hian kan kohhran a awm hi chung vel chu hei a tha lutuk Bible study kal te hi maw chhandamna ah ka chiang hei chhandamna awmzia kha ka fiah a, Pathian hmangaihna ka fiah bawk a, hei thil hrang hrang Bible hi chuan maw zir chin tawk awm lo, in zir thuk poh leh a mak ang amah erawh chu ringhlel suh u, Pathian hi mi tak a ni maw kan biak hi Pathian nung a ni tih hi hret ka ti la chuanin belh tlak a ni zia te pawh hi kan nunah a rawn lang tulh tulh ang, chuanin thil pakhat ka sawi leh duh bawk chu entir a enga tinge chuti khati ka tia tawngtai ringawt hi a lo tawk lo Pathian thu hriat hi ngai ve nih chu. Mang an changin Pathian hi aw Lalpa i tel lo chuan ka thei loh khawngaih takin min pui rawh kan tia chuan tikhan kan han hlim deuh a tawngtai te kan theihnghilh emaw zanah eh kan han mu a eh ka tawngtai miah lo chuan hemi video hi ka en lawk ang chumi zawh chuan ka tawngtai mai ang tih te kan lo mutthluk san leh ang lawp lawp emaw keipawh ka ni ve thin tho a chuan khatiangah te khanin hei tawngtai ringawt hi a tawk lo a ih kan hun awlah te hian bible te hi chhiar hram hram ila kan chhiar peih loh pawn in ti fel pah te pawn PC Shas te kan ngaithla peih lutuk maw ka ngal at chilh a chuan hei K drama te pawh khatiang en na hun kan neih theih kha chuanin Pathian tan hian hei ih mahni in. Enge Pathian tan hian hun kan neih loh bik ang maw? Aw khatiang zawng khan ka ngaihtuah thin a chuanin eirawng bawl pah ten Pathian hla te kan sa kan lampui dur dur a min lo luh thut ve kha chuan min phawk kha ni mai a aw khatiang khan hei Pathian tan kha chuan ti mai ang mai bakah hei in rawngbawlna awm reng a ni tirhkoh pawl la hian a rawn ti ta chiah a nih chuan I fellowship a tiraw? I inkhawm a, zanah i inkhawm leh a, Saturday zan i inkhawm a, Wednesday zan i inkhawm leh phei chuan ti tha lutuk maw, i ti tha lutuk a ni. Chuan hetiang ni khatah darkar khat tal mahni pualin Pathian pawl te ilo nei ta, i ti tha lutuk a, mihring ngaihah chuan amah erawh chu maw kha ti tha i ni miah lo, i tih tur dik tak i ti a ni, i duty a ni. Chuvang chuanin. Kei pawn ka la ti chiah chuan a darkar khat ang a zawk phei ka chuan inkhawm te kha chu ka ngai pawimawh ve tho ta han mutthluk sam lawp lawp ang te kha chu kan nei ve tho ta hei keimah ngei pawh len en fiahna tur kha a ni ve tho mahse ka rilru len em vang khan ka sawi chhuak kha a ni ta ih hei Pathian tan khan hun kha insiam ro entir minute nga atang te pawn ṭan ro minute nga min sawm te khan maw duh chuan hun hi maw a neih theih lut tuk ke drama en nan hun kan insiam hram hram thei ang chiah chiah hian Pathian tan hian hun hi insiam lui ngam ve ila chu chu hei thil ti tha intihna lam ni lovin kan rawngbawlna hei kan tih tur reng a nih avang hian i ti zawk ang u tih zawng khan ka sawi duh nih chu sawi ih thil pakhat lo sawi leh ka duh lawk chu ih kha ih hlu te i lo sawi ang deuh khanin tet leh san chungchangah hianin ih ka rilru ah lo awm char char ka sawi ang ka tia mahse sawi lak loh lutuk a ih ka sawi duh chu kan tawngtai a amah chuan kan inchen thin a tih lah aw ka lawr deuh hlek mai thei a mahse tunah chuan ka sang ve leh ta deuh a ih ka sawi duh chu kan lo tawngtai a kan lo dil a tah hianin Pathian hianin kan duh chauh hi min pe min kan duh a hi min pe lo a kan mamawh zawk a min pe a i duh kha chu nangmah i dawnsawn thiam dawn leh dawn loh chauhin a pe ang che ih aw duh tawk chin kan nei lo mihring chuan kan kan hre vek ang a ih i mamawh chauh a pe ang che ih ka sawi duh chu ih jeans pakhat khi awh deuh mai ka nei a chuan a nu hi ka dil a chuan elo ka dil a nu hi ih chuanin ih pawisa kan nei lo em mai a tia chuan mahse eng nge ih awt ve laklawh tawh bawk sia ka han dil chah chang chang a mahse min min lei chuang lo ta tah khanin ih Pathian hnenah pawh ka dil ho nih chu ih khati lai khanin zanah hian ka tawngtai khat khawp mai a ka mu tawp zel a nui hian tawngtai rawh min tih pawh hianin ih dawt sawi lo ah chuanin ka tawngtai tawh hi ka tia ka mu thin a nih chu maw tah hian chuanin ih mahse elo ah hianin ih zan khat khami jeans Ka ka neih theihna khan ka tawngtai nih chu ka mittui pawh hi tla ve sawk a mi mi hianin jeans hak sen lo a neih lai ngat e ka jeans pakhat duh te chu ka neih theih bik loh tih kha kha mi rilru kha rawn awm ta nih chu chuan mihring rilru kha rawn chhuak ta nih chu khatah khanin ka han ti tau bur bur a ih ni hnih khat vel niin ka hria ka tih tauh vel te kha chuan aw khatah khanin mahse tikhan ih. Nge ka theihnghilh chhunzawm ve mai a kan la naupang bawk a tah kha chuan mahse eng nge tun hnai deuh ti mai ila ni kum lampang deuh khan ka jeans awh em em kha eng nge lei pawh ngai loh khan ka dawng ta nawlh mai nih chu khatah tak khanin ih elo hmanzan ka mutna khan ka ngaihtuah mai mai a ih hemi ka bible chang duh zawng kan tia han sawi tur ngaihtuah chungchang vel khan chuan hei hi ih. Ka theihnghilh zuai a ni chin khan mahse hlute in san leh tawi chungchang vel a rawn sawi khan ka ngaihtuah aw ka ngaihtuah chhuak ta daih mai a chuan hei eng nge i sawi kan sawi tawh a ni chin khanin ih khatiang lai khanin min lo pe ta se ih tikhan ka tawngtai kher angem maw ih tikhan mu lo khan eng nge ih ka tawngtai tawh. Tawngtai mang hle lo a, ih ka tawngtai tawh tia mu tawp lo khan eng nge ka lo tawngtai kher angem maw tawngtai loin ka lo mu leh tawp kher angem tih kha ka rilruah khan a rawn awm ta a nih chu chuan tikhan a hun a hun a nina a hun a tih kha ih eng nge keinina a hun kan tih ai khan a lo hun daih zawk a nih chu maw a aia eng nge ih kan sawi ang khanin nang a aia thil tha a buatsaih sak che ni mai kan ti ta tah khanin lo ngen char char ta ila Ih tikhan a nun sum sengin min lo lei ta se, mahse heta sum sen pawh ngai lo la tha si ka dawn kha hlu daih zawk a nih chu, a enge a sum pawh kha save daih zawk a nih chu, chute chu ka lo sawi lang ve duh a ni. Tah tak chuan hei dil awm leh awm lo lo awm lo zia chu vun ngo te kan han dil a san te kei chu min chhang leh lo na chu san leh tawi tang khan jeans a rawn ngaih ta chhang tho ta chu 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 ngah ringawt pawh chuan hei Pathian khanin kan mamawh a tih leh tih loh min chhan tawh. Ka sawi leh lawk ang a elo ih vun ngau chung chau velah bawk khanin ih elo ah khanin ka hmai hi bawl nasa tawp a nih chu bawl nasa lutuk a ka biang zawng zawng khan min hmu tu te piang hian i hmai chu va han bawl nasa em em hi min ti thin a nih chu chuan ih vawikhat phei kha chu ka ka ning tal tuk kha nge maw mi hmai bulah ringawt pawh chuan i lo buai ni a bawl ve duh ni mai lo a lo awm ta chuanin ih elo ka ning lutuk a ka tawngtai na pakhat ah ka dil leh ta a ni chu eh ka chumi ka dil hma chuan a nu bulah hian ka sawi a nu ka hmai bul te hi ih tirehna ten serum te moisturizer te sunscreen tha deuh te min lei ve la a tia chuan tah chuan a nu Ah a chutiang tiang ngai lo tui in tam la ih chuan a tia chuan tui in tam rawh tih intih ringawt ka ti leh a chuan a tawngtai rawh Pathian hnenah dil rawh ih. a tia chuan dil chi ni mi ka ti ni chutah chuanin maw chuan a nu khanin dil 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 chi leh chi lo awm hleihnem dil tawp rawh a ho te pawh kha then vek rawh a tia chuan ih ka dil ve ta a ni chu mahse a reh lo a reh a reh lo tih ila hei eng nge a zia lutuk a ni chu maw zia chu hei eng nge eng sunscreen chi hrang hrang te lo hmang ve ka lo hmang ve tawh tho a ti mai ang aw ih chu skin care lamah lut ta daih ang kha te khatah khanin ih ka dil a nih chu chuan ih ka dil ka dil ve thin a mahse hei a reh ve tual tual in ka hre bawk a thenkhat chuan a reh lo ih mal chu va bawl nasa ve chu min lo la ti tho a ni maithei mahse a hmai khaw chu a reh ve tawh lutuk a ni tih ka lo sawi duh mai mai a nih chu. Hei piah khanin keipawh dilna dilna chhan tih velah khan in sawi ah khanin ka rilru a rawn awm ve class five class four vel ka nih hianin ih engtin nge ka sawi ang. Tet leh san atanga rawn phurh ih hei keimah hi. Hei enge ka dum thei tawp a nih chu ka chhe ve thei tawp ta. Ka thlalak hlui bawk en nget ngam lo ka hlau. School ah pawh khanin enge hei ih mi hei khatiang keimah lan dan vel avang khanin tikhan mi min bully phah ta hei kei aia hei kei aia ih tha zawk daih te khan mahse tiang ah khan hrehawm chu ka ti ve tho mahse ka ti lang duh bik lo ta chuan ka tawngtai ve thin a ni chu midang ai ih. Zamawdawnah te hian ka tawngtai anga midang anga hei famkim nih hmeltha tiang hei han ngo te ka duh ve ih min pe ve rawh tih te hi hei Hmelchhawm theih nan kan lo hmelchhe ngar ngar dawn. Kha kha tih lai vel khanin khang kha ka rilru kha a lang lian ber ni chu a chhan chu hei midangin min kawm duh lo phah nan vel te kha an hmang kha hreawm ka ti ve ni chu khati hun lai khan thian pawh kha ka nei mang ngai lo hrim hrim ta school ah khanin classroom ah khan keimah in ka awm deuh tawp a ni mai chuan. Zan tin deuh thawk a ka dil ve ni chu mahse hei eng nge khat tih hun lai kha chuan a hei ka dilna kha chhana kha ka dawng bik miah lo mahse ka hriat chian chu tun hnu hian ka dawng a ni chu hriat I hmeltha ta tih na ka hmeltha ta ka tih na pawh ni chuang hmeltha chu kan van lo chak em em ka hmeltha ta ka tih na pawh ni chuang lo in thiante ka lo ngah ve ta a ni chu leh ih eng nge hei hmun ti hran hran ah kal ila Ih mi ngaihven hei mi ngaihven hlawh te kha kan lo ni ve ta school ah te pawh ih eng nge ih chuan a hma kha a hma chuan class five class four vel ka nih chuan school ah pawh thian ka ka neih ngai loh chu ih eng nge a hniam ber ang kha ka ni ve deuh tawp mai mahse tun hnungah chuan hei school angah te pawh thian te pawh kan lo ngah ve la rilru i rilru awm kha ka hria nia. Hrethiam lo. Kai tunah hianin a hma a ka dil na kha a chhang a a ti a chhang hei min chhang Pathian a inchhuah lo chauh tho mai. Sawi bel duh te i nei ve. Ui kei chu tikhan ka duh tawk hrih mai. Sawi bel duh te la nei em? Neih em em pawh ka hre lo nangmah hian i neih zawk ka ring. Tawp lam hnaih dawn tawh ila a tawp ber chuanin hei a kan han ti tih a nawi viau mai thei tho ta amar chu tawpna hanin hei thu thil chah duh hei tlem teh ania ka member pui te ni maw lo thlir tu te ni maw hei nangmah ni ngei ah pawh hei ka fel famkim bik vanga chah cheu chu ka ni chuang lo ta amar chu chah ve duh tlem teh cheu kan nei a ni umm psalm number sawmkua changkua atanga ih. Chang 12 thleng hian kan dam chhung ni zawng zawng hi i thinrimna ah a ral thin a, kan dam chhung kum te chu thawnthu angin kan ti tawp thin. Kan dam chhung kum te chu kum 70 a ni a, chakna avangin kum 80 pawh a ni thei e. Nimahsela a reina chu thawhrimna leh lungngaihna mai a ni. A ral thuai a, keini pawh kan thlawk bo a nih hi. Tunge i thinurna thil tih theih zia hria a, i thinrim zia hria le? Kan dam chhung ni te chhiar dan tur min zirtir ang che, finna thinlung kan neih phah hial na turin tih hi la hrethiam vek ula ka hre tlang deuh a chuan hei tah hianin dam chhung hun hi a ho zia chu ih pangpar pawh ih lei atangin a lo to a chuanin hei a rawn sang zel a a nih dan tur anga a par chhuah hun khanin ih. Hei, a lo thi leh mai thin a ni. Chu keini pawh no nu pum chhung atangin kan rawn piang chhuak a ni. Amar chu Pathianin a i tih tur i duty ti lo khanin i nangmah mihring i kal sual avang khan i thi hlauh ange tih hi in hlau ve thin ang. Kei chu ka hlau thei tawp ang chu. A chang chuan Lalpa enge tinge tiang angah hian min pian tir, enge tinge tiang harsatna hi min pek thin ka ti a. Amar chu chhana kha ka dawng har tuk. Kum engzat ka nih nge kha zawhna kha ka neih kha ka hre tawh lo. A rei tawh lutuk a ni chu a na hi ka ti thei dawn amaherawhchu nikumah khanin Frederick-a ih kan school ah hianin a rawn kal a thu rawn sawi a a testimony te a sawi a chhanna min rawn pe. A chiang lutuk a ni chu a chiang lutuk a hei ka mittui kha tla zawih zawih ka dang zo lo hrim hrim a nih chu. Kha harsatna kha ih hei hrethiam ber tur leh solve thiam ber tur te tuar thei tur che in Pathianin a ngaih che avangin kha hmunah khan a dah che a nih kha a ti. Hei chut a ka ngaih chu Lalpa heng zawng zai hi hei tuar thei turin min ngai a hei hrethiam min van ngai ropui e ka ti ve ang aw heng zawng zawng tuar thei turin min ngai avang hian ka lawm e ka ti thin amaherawhchu ka va solve thiam rih em em chuang lo tan chu hei mahse Pathian chakna rinchhanin ka tih ve theih zel chu ka ring ta umm. Thil thleng te hi ih ngaihtuah ngut ngut ai chuanin hei pawm thiam ngaih chang te a lo awm a, a changin hriat loh der a ngai a, a changin pawm thiam a ngai a, ih nun hi a harsa ve lutuk a ni chu amar chu Pathian vanga Pathian hei Kristian kan nih vanga nun hi chu harsa a ni lo ka tih tawh kha, khawvel kan awm chhung hi chuan nun hi chu harsa turah khan ngai tawp hrim hrim ila, amar chu kha nun harsatna kha nangma mihringa pal tlang nge i duh Pathian nena leng dun chunga pal tang kha kha kha. Nangmahni kha lo inzawt ula, chutah tak chuanin Eden huanah khanin huan lai taka thing rah kha ih ei lo turin Pathian khanin thu a hrilh hmasa. A hnuah daih Setana'n a thlem. Tah tak khan Pathianin a mihring a dah thil ropui em em kan free will ih kan duhthlanna zalen kha kan hmang sual ta a ni mihring khan. Ih chu kan duhthlanna pawimawh chu chuan tun thleng hian i duhthlanna zalen kha i la nei. Ih tuna khawvel harsatna hi ih Pathian nena hmachhawn nge i duh i mihring khanin Chapo takin i hmachhan dawn tih kha chuan chuan i chapona te hlip thlain Pathian hmahan lo kun ve teh i inchhir miah lovang. Pathian neitute hian Jonathan lian hna meuh pawhin nang ka thlang che hi ka thlang sual lo a ti nun a ti nun kha i nei ve thei. Amar chu Kristian nih ringawt a tawk lo. Kristian nih hian follow tur zui chhunzawm tur a tam lutuk chu chu i hria ula ka duh a i tlu mai mai suh u tluk chang chu a awm tur a nia amaherawh chu i kan tho leh tur a nia chuan a tawp nan tak tak umm. Thufing te bung thum hi a a chang laklawh deuh deuh ho ho kha ka rawn highlight zuai zuai ringawt dawn ta i kawng zawng zawng ah amah hre reng la i kawng te chu a kawh hmuh zel ang che ih i career ah a ni maithei i partner i lo thlan na pawh a ni maithei nunah hian thlan fimkhur deuh deuh tur pahnih kan nei Christian nun tha tak i lo nei a ti chhe vek thei tur thil pahnih hmachhawn tur hi kan nei nih chu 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 kan career atangin chuan kan partner kan thlan fuh loh. Ih pi leh pu te hian an sawi a kawppui thlan fuh loh chu dam chhung hrem hmun an ti chuti khawp chuanin hei kan kawng zawh hi ho te te pawh ni se Pathian hian thlen awm lo a awm lo ka tih tawh kha chuan tah khanin. Aw thufing te bung sawm paruk khan ka kai deuh ka rawn highlight zuai zuai dawn. Rilru lo ruahman lawkna chu mihring chan a ni a, lei chha lei chhanna erawh chu Lalpa atangin a ni. I mihring khan tum tam tak a nei ang, duh zawng pawh a nei ang, amah erawh chu chhangtu chu Pathian a nih avangin nghak la dawh thei takin lo nghak hram hram rawh tih ka sawi tel duh a. Chuan Lalpan thil zawng zawng chhan nei vekin a siam a tih a ni a. Tunah khan maw chhan nei loin i lo piang lo, Pathianin a hmangaih che tih kha lo hre reng la ka duh bawk a nih chu. Ih. Hei kei chu ti mai mai tur hian ka nih hi, hei hrethiam em, harsatna siam tur reng reng a lo piang ka nih hi i tih kha a ni lo. Ih Pathian nen hianin i harsatna kha lo hmasawn chin teh, i chiang tulh tulh ang nangma nunah khan chuan zahngaihna leh thutakin khawlohna chu tlenfai a ni a, Lalpa chihna in miin. Sual a kalsan thin. I sual tih tawh kha maw i addict a ni maithei, kum engzat nge i lo ti tawh amaherawh chu kalsan theih loh i nei lo, Pathian nen chuan theih loh engmah a awm lo. Tan tlang sawn theih hialna khawp rinna min petu hian drugs te i harsatna ai khan Pathian hi a lian zawk tih lo hria la. Ih ka duh leh nih chu chuan fel lo taka deh chhuah ai chuan fel taka deh chhuah tlem a tha zawk tih hi Pathian nen chuanin ih hei. Aw, a nuamah pawh hreawmah pawh tih tur aw. I Pathian nena kan kal avang hian a harsa reng turah ngai ngai lo tawh. Pathian hian ringtute kan hreawm reng a phal bik lo. Malsawm tlaka kan nun phawt chuan mal min sawm a, lei hausakna te leh kan lei thil duh zawng hi chu min pe hrim hrim. Chuan umm mihring rilru in a kawng a ruahman a, a ke pen erawh chu Lalpan a hruai thin. Tleirawl chho kan ni a, kan nunah mi tam tak an rawn lut ang, kan nunah mi tam tak an chhuak leh bawk ang. Lalpa, tu hi nge ka tana mi tha ka hriat theih nan ih. I thlarau thianghlimin i ka chhia leh tha hriatna hi min rawn tihfin var sak rawh tih te hianin ka dil thin hi chu lo dil ve thin ula tiin ka chah duh bawk cheu a, a chhan chu i nun hmang chho vel mek kan nia, i mihring chu thlang sual thin kan nia mahse i tahan chance i la nei chuvang chuanin khami i chance neih kha i Pathian nen maw Pathian nen zel engkimah khan Pathian nenah ka tawp zel dawn aw chung ho chu ni se i. Petera thawnkhat bung thum chang ruk nge chang sarih ka chiang ta lo va, chuvangin a hun te ah chuan a chawimawi theihna tur cheuhin Pathian kut chak tak hnuaiah chuan inti inti hnuai ula, an in a ngaihsak thin cheu avangin ih in mang anna zawng zawng ama chungah nghat vek rawh u tih hi nia chu hetah khan a rawn chiang ka ti ni chu chuvangin a hun te ah a chawimawi theihna tur te che u in chawimawi tlak a kan nun chuan Pathian hian min chawimawi a hreh lo a ni. Chuan ama hnuaiah hianin ih Samuela khanin ih Lalpa thu sawi i chhiahhlawhin a ngaithla e tih chhiahhlawh nihna hi kan hriat chian a ngai maw? Chhiahhlawh chu aw Pathian chhiahhlawh ang khan in ngai ila ih hei ama hei a duh anga kan nun phawt chuan Pathian hianin mal min sawm hreh lo tih hi hria ila chuanin anin a ngaihsak thin che u vangin in mang anna zawng zawng ama chungah nghat vek rawh u tih a ni a ih min ngaihsaktu chungah hianin Mihring ringawta innghah chuanin chhahna kim kan hmu dawn lo chuvang chuan ngaihsak rengtu che eng hei i inlam let a a hmangaihna bana lo kuangkuah thintu che hi lo pan zel la tih hi i mang anna hi i thlen loh tur chin tawk engmah a awm lo tih khanin ih ka tawp duh a ah ka bible chang duh zawng episode three lo thlir avangin lawmthu kan sawi bawk e kan lawm e.